Jimmy kala itaksa te build chho be do iti shol te ti len chho be do tun ma ai thadeu hleka lan ve te khai do ta da chung question aro nom da thin tun lai jo whey protein supplement nge creatine supplement ni thazo kang engzok nge ka ezo kang chu voina kan topic tor ni ama sain ke hi coach bless kania ke hi international certified personal trainer kani voin kan topic tor hi tun lai chunin IG lama te mo jima da bon se zona ka dun hem le zona kan nei shim zor lo tam tak poina mania zona nei thin ni chu whey protein supplement hinge creatine supplement hi ka eyang ti ni chuan tun video a hian engtin nge whey protein supplement hi athoa engtin nge creatine supplement hi kan taksa a thoa enge anni tak ti le enge kan taksa ta na benefits an nei na tu ti ha soi don ni atan nan whey protein supplement ni soi ma saila whey protein supplement hi asiam na ber chu bong te atang ani chuan whey protein na ti ber chu kan taksa muscle exercise na tang kan lo ti siat lo recover lo siam thatte kan ti rol lo ti len te kha ni ya exercise kan wala ke mo strength training te mo gym kan bo workout hian kan taksa thil theng thin chu kan muscle kan ti rol fiber ho kha kan break down the tree na kan muscle ho kan ti thler thin chu ta tak chu kan muscle khan in siam that na hun kha mo thin na chu ta tak chuan whey protein supplement hin kan taksa muscle te kha ama a in siam tha chak jok tu le ama aya thang chak jok tu khanin he supplement hin a pui ni kan vo workout ta kan taksa thil theng thin ba chu kan riat ve kan ti rol kan muscle fiber hi kan va break down the tree na kan va ti thler ta tree ni chu ta tak chuan in whey protein supplement hian in taksa ina amino acids protein kan ti ho ama mo ho kha kan la lu ta chumi whey protein chuan kan ti rol te kha alo siam tha a kan ti rol te kha ama aya tlema lian jok thei tur khanin alo siam ta thin ni chu whey protein tho da ni chuan whey protein chu kan taksa a chuan in ti rol siam tha tu le ti rol ti thang tu ani ber mai chu chuan in creatine hi soi vele de la creatine chu kan taksa tanga ATP production boost tu tur khan ya chu omje chu kan taksa tanga energy ama aya nasa zo ka pe chok thei tur khanin creatine hin na puini chuan ATP ati chak kan tia chuan ATP creatine atanga i taksa i boost chuan nge taksa thil thleng tu kan ti chuan ama ain i chak anga ama ain repsical tam thenga ama ain workout intensity ati sang thei doni chuan in ti rol build chak tur khanin hun rei tak nuwa chuan in apui don chani chuan in apani chuan kan soita ama sa zo chuan whey chu kan taksa a ti rol siam tha tu ber kan taksa ti rol ti lian tu ber khol pakhat angin ngai taila chuan creatine chu kan taksa tanga energy boost tu rangin ngai le taila chu tiang chuan in kan tha thiam deuin ka ring chuan in kan hriat tura poimo ka ti le deuh chu whey le creatine hi kan taksa a tho da nei nang lova whey chu kan taksa tanga muscle siam tu tur le muscle recovery muscle lo siam tha tu tur khan ni chuan creatine chu kan taksa tanga energy min boost tu tur ni chuan in hemi te pahni kan hriat pol lo anga ya a tho da nei nang lova kan taksa ina ama mo dan po ai nang lo ni chuan in creatine le supplement hi a tho dan an lo wangin tu zo kha a thlan em thei lo ni chuan in tuna kan question a kan lu tang engzok nge creatine nge whey protein kan ma mo zo kan ti chuan in whey protein hi chu i taksa in ama mo ang protein sa tangte artuya tangte ilak lu to tho chuan in i taksa khanin whey protein kha ye thei ni chuan in improvement chu om thong ma se i taksa ina protein ama mo ang sa le artuite khang sang tanga ilak lu chuan lo chuan i taksa ina protein amamo ang ilak lu lo chuan whey protein hi taksa khanin effect kha ani no chuan in whey protein ilak ma in heng thil dang artui kan ti te arsa kan ti te bong sa te ponin chu heng atang hian i taksa ina amamo zat protein kha ilak lu chuan si lo chuan in khami whey protein ringot ka chuan in thil difference lian kharon sim lo chuan in heng protein source dangan ti atang hian in protein ka ilak lu ve thonga ya chung ho ila lu tai taksa ina mamo tur ang zat i phalo ni ai hria chon whey protein chu lala chuan in taksa tan recovery te muscle building te kha ama ai chak zok khan ron siam dona chu tiang chon whey protein hi i taksa a effect ani thi tak takang ma se kan hria tur pakhat chu i taksa ina amamo tur ang zat protein ilak lu to nuwa creatine ron lak le che khanin i taksa a tho dan kha a boost dona level 1 to level 3 vela boost don chani hian ka soyang beginner stand chonin whey protein hi a tha ka ti zo ka ma se intermediate le advanced stand chonin creatine hi a tha zo ka ni ma se minol puile sek tak kan hu thin te gym workout tam tak te chonin creatine le whey hi an la kop ve thina chon a thok tha zok bok ni pakhat chaw la kai chon a pahnia la kha a tha zo ka ni ma se pakhat chaw ila thei do ni chon beginners ni chon whey protein la la ka duwa chon in advanced ni chon creatine so advanced le tlema gym local rate order chonin kan protein intake chu kan lo ti sang do ka chuan in creatine hi a tha zo ka beginners tan chon whey a tha zo ka ni
adot le chonin whey protein le creatine hi ala kop them ti ania a chana chonin whey protein le creatine hi ala kop theya mitam zo hi chonan la kopa la kop hianin a thok tha zo ga le kan taksa improvement mu tur tam zo ani adot le chonin eng huna nge chu supplement te chu ila ka whey protein chu ke ma bi ga chon ka workout zo hianin la ila ka duwa chon mi dang po ka recommend hianin workout zo e turin ka titlang puya chen chu kan taksa kan masal te kan lo ti chetwa ta ta kan whey protein khan kan taksa ti rol chiate kan taksa recover tur te khanin apui ka tia choni creatine vele thung chu tu e hun bi kom loi du du huna khan e na ma se consistent de e thi hun kha angaya chuanin creatine la khen she tur ba chu tui in that ve ngai chan chu kan taksa ATP bu sa wang khanin tui kan in that ve ngai creatine la khenin kala lungte om thlen thei an ti ma se kala lungte lo om thin pon in tak tak ta se khang ho kha chu tui in tle man tlang pu tu ban chuanin creatine la ka wangin kala lungto om em lo ba ma se tu in tle ma wangin kala lungte hi om thin ni chu ban chuanin chu chu kan she tanga ya chu chu poi mo em ni chu ma chuanin creatine la ni chuanin tui in that ve de khangai thin a thazok le e tu zok ang kha chonin karon soina tang khanin lo hriat thiam me ka ringa du thlan tu zok zok pakhat in ei ni chuanin ka soyang deuh chuan beginners ni chuanin le gym culture ni chuanin whey protein kha itaksa in amamo zok mai thisan chu workout intensity te khala sang vak vak thei lova le mong chang khanin progressive overload ni kalanga chuan whey protein kha itaksa benefits tam thei zok chuan advanced lifter kan ni chuanin phazo zok an thlang non tho ni ka chuan advanced la tema gym local rate to le fitness lam lo ti thang de jong kan ei lin te kan lo ulu tlang pu protein te kan lo la tum de tlang pu ar tui te ar sa te le thil lang te bokan lo la nem thina chu ni bang chonin kan workout performance va pui tu zo kan mo thina bang in creatine ni advanced tan chuan a tha ka ti zo ka ma se la kop the ni chonin la kop lu kom lo kan taksa amamo da ne nang lo ba kan taksa a tho dan poi nang lo wa kan la kop che kan taksa khanin amamo tu rang building blocks ka mu ke ma chu bang chonin la kop hi a tha ber ni ba se pakha jok chau ila do ni chon ni china ka soyang khan lo la la emo i diet le i workout ta te ni emo supplement lam pang pon ni se bodybuilding journey te pon ni se pui nei mo ni chonin bless fitness coaching kana ya heta hian client tam takalo thopui to tuna point ala join te ya bless fitness coaching hi ron join la chonin ataw em son lawa ron join la mi number a WhatsApp a mi ron DM la registration form te ron fill panga chonin i fitness journey next level a kai turin kalo puin che khati jong khavena ka video siam thai te nia mino like a mino subscribe chak turin ka ron dil che ni chonin zo nai ni jong comment section lama khanin lo zo do nia